ole thlir tu te in zawa in chi bai le vek phot ule he vo in chu thil dang deuh karon soidona nestogen ti maila formula chungchang no te nu te tui hi engwang nge kan pe kang ti te nestogen siam dan te le entin nge engchen nge engzat nge kan pe kang ti te karon soi fi adona nu te tui hi nu te tui bi hi engwanga petur nge kan ni enge a that na enge advantage kan tiang chung te chu karon soidona abul tanga top thlengin video hi milo en sakle turin clear tu te kalo som le chewa he tuna hian in hu ang hianin Nestle company Nestogen hi karon da chhuaka kan nei ani awangin chuan mizo tongin an ni po in uluk takin an ron ziak chhuaka chu karon chhiar chhuak don ni vo in chumo chuanin asiam dan te po vo in ni thlengem ron la zot in oma message WhatsApp te chuwang chuan hi in lo mo chuan mun takin in lo enanga in lo chhiar chhuak venga a video te point lo da thanga share tur te pon midang te point lo share nga mamo te pon omme theya chuan he in mong hian Nestle company hian formula sang an siama naute ta na thil thatak tak nan te lactogen te po anyang chuan he tuna hian karon da lang hi chu Nestogen hi ni a hi manatloma mitin ban pha ka ni a an re thi sang kha om ve a chuan lactogen kha hi a hian to le cheta lactogen ai khan nan kha to le ni chu Nestle company theu po khan mo chuan an mani company po khan an fak dan kha sang theu khan oma mania ki po ka duty lai khanin lactogen kha aron faka MR pakhat khan chuan aron soi chawa ka o kwal vel me ma sengin keini ina kan man tlang lon ber chu Nestogen ni a chuwang chan hei po hi ama min pek tho ni a chu karon chhiar chhuak don ningun takin in lo en don ne o chuanin thil poimo deuh te po oma engwangin nge nu hian hute tui kher petura kan du na chan te po karon soi vek don ni chumo chuan helai in huang hianin Nestogen 1 2 ti khan om chhozel ni chumo chuan 1 kha chu tharuk thleng thakha ta tanga tharuk thleng a man thei kha ni ta ni protein iron vitamin A C ti ve kha oma chuan asiam dan te po kha kan soi chhozel anga chuan Nestogen 2 no te kha tharuk kan lo tin chuan an lo complete chuan thlasari anon kai tana kha Nestogen 2 a kan kai thei ta a chuan chu ta po chuan protein iron vitamin A C kha om vek thau ni chumo chuwang chuanin an kg an len zonga zir khanin an upat dan zirte khan a dos kha om le ta he nu hute tui hin hut naute tan a thaber ti po en ziak kwawa chuan le lama kan kayanga hei hi chopek dan siam dan in dot ti ani le ta ni nu hute tui hin naute tan a thaber an ti thawani nu hute tui tlukhi chu om me lo ni chumo chuwang chuan Nestogen 1 kha hei kar kha ta tanga kar ni a chuan ml som kwa tiang khan fian thum mo tiang zel khan kar thum atanga kar li chuan ml za som ni fian li tiang khan a in ziak veka chuan tharuk an lo thlen khan ml za som kwa an ni tin mo ni chumo sengin note an hute he dan ten ang lawa an len zong le an tel zong zirte khan an pum a in len le wang khan an pum pui khamo chuwang chon a then chu leng tlem donga chumi tha ti rungot khapo kha theilo na chin kha om ve ta an mamo chu an ma ni azir khan an nek tam dan le tam lo dan zirte tiang khanin an ma ni khan an mamo to khi chu an ei ve thina then chu an puar chuan an mu hil tha thini ne chumo no te chu ma senga then chu fop chi amu hil ngal te pon ama khawang khan an mamu ang chin kha chu kan thiar thiam ve mei tura ngai la a soi fak thei bik lawa chumi tha chuan chumi zat lo per uni tin ti kha a thei lo na lai chin khom ve ni chu ma se an formula ron ja kha chu he in muang hian lo chin chhia tho ula in nau te len zong zirte po anyanga te dan zirte po anyanga te deuh kha chuan an neklem kha chu angai nge don ni chumo khatiang zel khan khu Nestogen 2 a po khatiang zel khan in lo ti anga thakhata chuan thahnia chuan ti te Nestogen 2 a chuan thasari atanga thakwa mo thasom atangin up to 24 months theng khan an momo dan ka ron ziak chhuaka chuan asiam dana khan kan kal le deanga khami kha chu soi fak thei bik lo tat an momo zat kha chu mo ron ziak chhuak thoma se chuan kan siam dan tura chuan kuthi fai takin kan silanga chuan bottle thleng le fian te tuisawa kan chhumanga
chuan tui in tlak chuang so kan chuang so nga kan da dai le anga chuan chopek dan siam dan in dot zia na kan ron pa anga tui kan chi chuan so chu ida dai nuwa khan aza tur dik tak botola i chunga hemi hriat theinan a botol mi zat injak enang che hatita chuan kan siam dana chuan afian kha a omsa ta ni afian vum tur kha ni lawa afian shrut tur kha o fian vum thu rein te kha chuan a formula kha dik lo pha palve thina chuwang chuanin a formula angkhan fian kha shrut tur ni chopek dan siam dan indot zia na ron la injak angjat che naute kum upat dana zirin suak la botola telro inau oya chuan naute chu thleng le fian te mangin hraila ipek bang chu da thalawin pai ngal ze lang che ti nen ziaka chuan achang chuanin kan pek bang hi keini chuan kan da thathina ti botol phuya chuan pek dona te kan ti lum sak le thin ni chumo chan chu pai zel kha chuanin paisa te alo heka nesto jente khalo heka paisa rem chang lo ti me cheng som lek po har sa ve thina chuwang chuanin chang chuan kan da thave zeu thin ti kha kan soitel pa bokanga chuan an siam dana hian hi kutsila kan man ruwa chum faya chuan tui kan chuang sawanga chuan tui chuan sawa khanin kan chokanga tui kha chuan naute in na tura khan kan chhunganga kan da dai le anga chuan kan te na fian kha a hrutin kan petur ni chumo chuanin kan pek bang ho kha chu opena kan da chuan a thalawa pai tur ni ma se chin nei thatak kan da chuan tlema lo bang kha chu aadhar card thui ru tuk kan da thani lem lo chuanin kan pe le a chuta alo bang le zel ni chuan pai to tur ni chumo chuanin voi khatna tui chuan so lo man ruwa tui sawa chum lo emo apol dan tur tok ni lo apol te hian naute atidam lo theya chuwang chuan da thatdan dik lo khoi dan siam dan le shai dan dik lo ten naute hrisel na thalo tam zong in na satakin anghong the ni inaute ei tur thar ipek donin emo ei tur chidang ipek bel donin damdoilam thiam ron ma sapot thinang che damdoilam thiam ten ei tur chi thar pe tura anti che chuan i formula pek thin po an ron ang che in ti te mang che ti te po in ziak thlapamo chuan hela hian sha tur poimo in ziaka kan chiar thaze langa sha tur poimo a chuan WHO chuan nu rai puar te le naute nei hlim te hne na naute hnu te tui nge ya chom that big zia shil shat nge tur ti a abik takin taksamamo akim zia te le natna laka naute veng him theitu ani na te nu te le naute hnu te nei that na tur le an nei tam theina tura e le in tur in cho pol tha naw pai lai le nei nu a an ei tur that taka shat tira kai shwai an ngai ani tul nang lova akha to ka botol nek tur pek emo ei tur pek thin hian naute nu hnu te tuya chomna a ngong thalo anei thina wangan ti lo tur ani chu tiang bokin nu te chu naute atir hnu te tuya chomlo an du'a a hnu te tui pek le an du'a an har sat to dan shil shat masak tur ani an tia kron shil shat masa chu ni chumo chuan omze chuan naw peyang hlim zang lu tuk nu in a hnu te tui pek thei lo chuan nu chu a hnu te tui siak chuaka chu naute chomna na man tura fui thin acha amero chu hnu te tui omlo ni ero chuan thildang pek ngai ani chuan naw piang hlim zang lu tuk ho pek tura tanga ari ani asiam dam doilam thiam te kai shwai na pek thin tur ani naute hnu te tui nek tur abik tak asiam pek chun zon dan tur chu anaute than chin dan le an chung ko sum le pai din mun ta ngai to chungin enjoy tur ani ati le bokta a entirna naute chu botol manga chom ani ngar char chuan kar khata bom khat gram zali tel amamo dona chung kodin mun le naute choman te ngai to angaya heng te awang hian nu te chu an nu te tui nge thazia ba ka sum le pai le ma po chung kwa al sam pha zia shil shat fo tur ni in che thiamem hei hian kan economics na chung kwa kan sum le pai din mun ngong the awangin nu hnu te tui hi a tha em ani chuwang chan nu hnu te tui nei thenge tura rai por lai tang po a kan ei in ti that te hi apoi mo em ani ti te ron tar lang ve ni chumo ma in hnu te tui thatna te po ka soi veka
sum le pai kan rin chen na ko nga te po anyang nu te tui pek hi a thabik em a an fisel na tan that mai lam pia lama kan sum le pai din muna tan po a thazo kan ni chuma in sen so lo tura kan seng sawa hun kan he lo tura hun kan mangrala chan chu asiam nan preparation shim po khan sianga are em a tui chuan sawa anti dai le a han siam te tiang zong a khanin nu te tui kan pek chon a safe don em ani ma se lo thei lawa nu te tui pek ngai siam chu formula pek ngai kan ni chuan kan pe thau tur ni chan chu nau te thute an kham lo chuan an than tur angin an thang lawa nau te hrisel na tan khan a poi thei ve tho awang khan formula pek po kha a tul chuan she mi a lo tur ni tho bok ta ni chuan nau te nu te pek tur ta na siam chop mang tura thutluk na siam ani chuan a pek dan tur le a siam dan tur te tui chuan so lo bottle ti thiang hlim lo emo cho fin that lo ten nat na dam lo na then thei dan te chiang taka hril fia tur ani atile ta kha po kha karon sei to a kan man ruwa te nau te nu te pek na kan man te chu a thiang hlimin a fel fai em tur ni chuan chin lo te hon mei te khan thobom the da mi alo turani a an man ruwa te le nu te siam sa te po khamo chuwang chuan kan phim khur em tur ni khang tiang top nok deuh kan pek chuan nau te hrisel na tan te po poi thei ni ti te anon soi te le bokanga chuan World Health Assembly in nun hu te tui thak na tur dam doi siam zor chwa dan tur chungchanga thuthluk na siam chu nun hu te tui nge ya nau te chom that bik na le nau te ta na cho thatam bik zia tengun taka hril fia tur ani antita kha karon fia chewa formula hi pek lo top tur ti na ani chong lo ta ma se nun hu te tui hi thabik em ni ti kha kan soi tam to a kanon soi le nga tu na hian nun hu te tui thabik na kanon soi ang lo ngai thale ulangun takin nau te ni hlim chuan nun hu te tui hi a eng dewa a ban bok thin hi colostrum an ti a nau te nei atanga kar khat chung vel om thina colostrum hin de tuipa ngai ai na hresel zoka a chan chu protein a tam zoka chu baka nat na do theina anei tama hi nau piang hlim tan nan da do thei turin apuya chu mai ni lovin vitamin A tam big bokani chiangem nau te immunity te apuya nau te ta na thabik em ni kha colostrum khamo chu pakhat na lo inta se panhi na chuan nau te adam chung hun masa tharuk chung a man na tur ta na cho thafam kim in buk top om na ani tile ta ni cho tha chu kan shanga vitamin A to Z om ani chuma nau te tan nun hu te tui bi ka khan mo chuan pathum na chuan na do thei na anga a nau te piang hlim tan a thaber ani tile ta englai po in om renga nun hu te tui chu abwa sei nan bungwa le tui na shik po lo om pal thei tiang kha ven angai velawa nun hu te tui a chom hian nau te hu te pek tur siam chop man a in amana tloma nu e tur thapek na ta na sumsen hian poisa hek lo zo kani omzia chuan nu te tui kha chu kan eile ina khan tang khan in siam ta a chuan nestogen kha chu poisa hek bik ti na ni chuma omzia chuan nun hu te na nu nau te ma ni hu te tui nge ya chom ho hi nau te ma ni hu te tui chom lo ha a in an right hei zo ka nau te nu hu te tui chom dan tur kim chang anwai hian tarlan ani a kan chhiar thaleng chuan nun hu te tui chom thatna bik chu nau nei zo ve da chula chip thale a le ma a chu ba ka nu in a rai ma a pian zia anei let le rang ti na ani chumo nun hu te tui a chwa that thei na a nau te in a fo angaya nu nau nei zo ve da chul a chip thale a rai ma pian zia nei net let le ranga nun hu te tui a nau te chom du na hi nau pai lai ten kan nei thei apoi mo em ani chumo chuan rai lai nu te le nu te mur te ngun taka kan lo en kol lok kha apoi mo em a chan chu nu te mur tlum deuh te am thina nau nei na boina kan tok fo thin ni pul sil ten mo a khang te ngai lo tur khan rai lai tanga nu te lo en kol uluk kha poi mo em ani tuiluma po te kha poi mo ni chumo chuan hei baka hian nau te pian ve da rang thei ang berin nun hu te bula da turani a nau te kha nu te kha kan hnek tir vat tur ni chumo chuan
naute pian nu rang the ang beri nu le naute da dun tur ni a nu le naute chu am dun phal tur ni ti na ni bok chu mo hi kan ne tangdar kar khat nu nu te tui pe em te kan ti thin mo kan dam lo te po kha kha ne tangdar kar khat chung hian nu te hi fo tir nge tur ni dana chuan mo du thu sa ma chuan colostrum aya tui thlum khoi zu tui batar emo thil dang cho pol pek thin hi chin lo top tur ani ti bok ni chu mo naute tharu kan tlin ma chuan engma an mo lo nung thu te tui bak ti te po kan soi thina heta po anem nge nan aron soi le a naute piang hlim chu ama du dan anga nu te nek tir tur ti ani bok ta a naw sen chu acha piang in nu te tui pek tur ani heti bok ta ani nu nai pom lai te chuan an ma ni le naute thom no fai taka in bel reng tur ani ti bok ta ni chumo fel fai na kha angai poi mo em ni chumo nu kan fel fai anga kan fel fai lo chuan naute tan na thleng theya naute ko thalo te le na thang te po nyang chong te po chu kan che ta poi mo em ani hei thil tam tak karon chhar chhuaka aron zia ka khang te ha kan lo vonga nga asiam dan tur te po ha kan lo en no nga enge ta hena kim em ani nute tui that bik na te le nute tui ne ngang lo ta na a formula siam dan te le a that ve tho dan te po kan sei veka chuan kha lo ngai thanun le ta ula ama mo nei te le sha du te zo fia du nei te po in min lo zot je langa naw te hi adan tura chuan ni tin hian an pian atanga ni som chung vel hi chu an wait hi an loss ani chumo naw te hi chuan chumi atang chuan an wait khani tinin adana chuan naw te hrisel thapa ngaya chuan thali chung ang kha chu ni tin hian gram som panga tanga som thum mo gram som panga tanga som ni hian ni tin an thang tur ni chu chuan mithiam te an soidan chuan kar khat chung hian thali an tlin ma chuan gram za som sari vel hian an thang thin tur ni chumo chu in che thiamem an pian atanga ninga an lo tlin chawa tanga ni thalin na chawa khan kartin gram za som sari in an lo thang tur ni chu naute than thapa ngai chumo chu omzia chuan ni tina an ri na pundan tur chu gram som panga som ni som thum vel thengani chumo kha an naute than chaudan tur ni chu chuan an lo lian tel tela thalin lo tlin khan an ri na pundan kha lo tlan hiam le ta ni tin khanin kar khata khan tharuk an tlin thleng khanin gram za som pathum atanga gram za som nga mo omzia chuan ni tina an pun na tur an ri na kha lo tlan hiam ve le shet ta ni chumo chuan thali an tlina kha chuan gram za som sari thleng kartin an than dan kha ani tur ni ta chuan an do lian ve le hleka an than khat le min lo thu ve le hlek ta kartin na za som sari kha kartin za som pathum atanga za som nga khalo ni ve le ta ni thali an hon tling chawa tharuk in kara khan mo an ri na apun na tur a normal weight gain a khan alo tla hniam ve le that ta chuan tharuk an hon pum ta ni chuan naute khan chupa ngai te non eita nute te khan lo hnetlem ta ni ta khan an weight te po kha tlem khanin at pun na kha lo hniam ve le that thin ta a chuan ma se normal weight gain tura chuan an ri na san chak zong tura chuan kartin khan gram somnga pasari anyam bera an thang tur ni a chuan gram za somnga pasari tanga za som pathum tel kha kartin kum khadan ni thleng khan an thang tur ani chumo naute thandan diktaka chuan omzia chuanin naute khan ni tin hianin gram nga mo gram som tal hi chuan await hi again tur ti ani chumo mithiam te soidan chuan chu ni ta ni chuan an thla alo pun shet khan an weight gain dan tur kha alo hniam ve shet ta thalia chuan an weight gain dan tur po kha alo tam ta ni chuan hute thata kan hnek chuan mase thali ron tling chawa thali le tharuk in kara khan an weight ni ten an gain na kha alo hniam le hlek ta chuan tharuk an ron tling chawa kum khat an ron ni dona khan naute than kha alo thu ve le hlek thin ni chumo kha lo boy lo ula in naute te kha athang muang ve anga in sha te po khan an normal ani te kha lo thebok ula ma sengin chumi ni lo athang me lawa in naute thali ma a weight atlak niam tel chuan malnutrition te cho an hmu tur ang hute tui an hmu lo wang te a weight gain te khan ni a na ruk na benvon eng motak an nei wang te po khan an weight kha a loss thina ni chumo chawang chuanin naute hute ne thapa nga ya chuan an weight kha ni tin again nge tur top mai ni chumo chawang chuan in naute in weight
again lawa apung lawa a chair tel tel ni chuan mithiam te in bul hnaya in ron thei hnai ber te kha in lo ron thina nga chu in naute en kol dana chuan osam tak en hriat thiam thei dan tur chuan an weight kha an gain thatur ni chumo thalin tlin ma kha chuan maseng naute anon piang che a ni atanga ni som in kara kha chuan an weight kha an loss ve thina kha po kha adan pa ngai ni ta chumi achina chuan an weight kha ni som lo pel to phe chuan an gain char tur ni chuni tin khan mo an ri na kha som atanga som ni vel tal kha chuan ni tin an weight an gain tur ni naute hnute ni thapa ngai le an mamo ang to hnute hne tur an netan chuan mo kha nu haute po in lo chin chi anga inaute in a weight again lo a atlanyam zonga akalani chuan mithiam in lo pan wat don nia sub center ate po ni tin a buk theya ma cheni tin buk kha chu harsa kar khata we khatal chu in the chuan an ri zong tha chang turin in bul naya sub center mo khatyang medical lampang mi thiam kha in ron thinanga gramza samsare motalin an gain thin tur ni chumo kar khat chung khan thali an tlin ma kha chuan khangte te po kha lo chin che ula chuan zo tur ni chuan lo zot zel ula chuan helai atop lama hian naute NGTube manga nute kan fit dan kron da long dona hi kan naute ani a kan enkol lai ani a mel chu kan tilang lo chuan hemi kan naute hi thlasari ani a preterm with Robert weight angchi khanita a chuan apian hima hian kg khatle gram zasari samthum ani ta mo chuanin kan admit hian 4 days ani ta a nili ni chumo kg khatle gram zaruk samni panga ni ta chu await chu alos ta a voina hianin kg khatle gram zaruk somli ni ta voin hi 9 days na ni chu ala reina ala tamlo zia chumo kha ni antet lai kha chuan ni som tin ma kha chuan alos lampang lama ankal ta a ning ha chung khan an loss tamber lai khani ta ni an pe na tanga ninga chung khan chuan tlem khan an loss dan kha anyam tel ta ni som atanga apa kha chuan ni som lo tin chau kha chuan an weight and gain chau le tan ta mo khatyang te khan ani ta a chuan hi tube phi kan vo a NGTube kha chuan heta tang hian achan chu ama hian a hnute hnek dan te alem dan te kha ala thiam lawa ala chak tok lawa amam ang to kala ne theilo ni chumo anu hian hute tui nei them ema kan sora ti hian room temperature kan da a chuan kan pe thin da ni chumo chuan ti hian a pipe hi ka thlep hri a air lu lo nan chuan ka da ta a ka chhun lu na tur kha chuan 5 ml si darkar thum dana kan pe a chuan atira chuan 3 ml lekin kan pe ta a chuan kan upset a tolerate dan zir khan a pai toi dan zir khan mo chuan hei ti hian tuna chuan 5 ml sin darkar thum dana kan pe to ni chumo khatiang khan an ma ni nan hnek theilo pon in chat pui dan kha om zela lomang ang lo ula naw te thang theilo rilu ha deuh te po in om kha chuwang chuanin mithiam te ron kha hrelo tur ni a hei tiang khan an kan hnek theilo po in an hnar te an ka tang khan in pek dan kha om zel nia chuwang chuan heng te pe karon da lang ni chumo chuwang chuan lomang ang lo ula naw te thatakin lo kher ula kan fa te kan duata kan khera an momo ang chu tha kan pek kha naw te than na na poimo em ani chu in chu breastfeeding kan lo soile ta a momo tu ten in lo en nge ka be se a ka video te min lo hlut sak thina min lo share sak thina in zawai chunga lom thu ka soya naw te chungchang ka ron soi khat le dewa wo in chu ka ron soi le hloi ani chu in lo lok pui nge ka be se a video te min lo en sakawang po in zawai chunga lom thu ka soi le boke bye bye le vek phot ule